chon ton mi sang pasal tharal zika bung som palina ziak tu sang te aren thlei ralzi ka hian zamanga hunrem chang asiam sak chu thu ran ni se thom kunga chuak ta kha ngai ven zui ngai tur chi ani ti a ria a chu wanga man mo taka chua zui du ve tatlat kha ani pakata thang zeli pate ate kai trena tang chuan veng mong lam pana thom kunga kal liam thlatur chu huzuk mu manin thom kunga chu azui liam ve ngal thuaya thom kunga chuan veng mong lam chu pan zelin in pakhatami an lo tong long na lam pan chuan a kal zela chuina chuan a lut zui ta a ralzi ka point nai thazui ve ngal thuain in hnuai atanga an thom ngai thlak tumin in hnuai thima chuan a lut zui ve ngala thom kunga kha aum phak lo hleka wangin atong bul tran na lam chu azuk she phachi lawa ma se mi khual huai sar zet kaneya kale na atangin min ron chu kalom mole ati lai chu azuk she mana in chunga lo om sa ni om tak pakhat chuan lo changin u thom ku a khoilam khual huai sar nge moi soile nang me wan ron chuak che ani chuan kan poyan soina sa hle ti na ni chu ti a lo changin chu pa tong kam han man da na tang chuan thom kunga chu ti lom atum hle ani ti a hriat reng mai thom kunga chuan ni e mani khozola nge ka thang tlom khom mai zanin a zol bu kan ron chuang kai nge yanga chu ta chuan kamual phona le ka thang tlom na thup turin chet min lak pui thei ange mo chu han ti zui le ngal zatin in chunga chuan tlangwal dang pani pathum lai chu anom nge ani ti hriat takin an thei tur thu in thom kunga chu an lo chang clear thom kunga chuan chu ti ani chuan zan ina zolbu kan ron kai huna an mun na zon chin cheula zolbu merem huna kan bonga kan that ve don nia kan lalle kan valu paten na chuan kan khophiar ruwa aru karala chet thotum an lo ni renga mole kan man chuaka kan bo zui ta ani kha kan ti anga engki ma fel vekang a han ti chun zom vele a athu soi engkim shepa alo om reng ralzi ka chuan thil om dan chungai tu ching wangin tlang sei kho chunga om reng chu thil tha ani don hau lo ti po hre thiam ngal mai thom kunga le a thui hruai te chu hlauna chete ma anei lova chu ti rualin soile soi nu angani a tlang sei khuwa hian mi khual mai an ni a e khotan an thil ti tele choi moi na le lalno pui meu an don to na te kha chu tlang sei mi pui te hian hre ma se khotual wal nen anin kara buina achu avai chuan kho khat wal zolbu khat lu a loi na chuan adika dok po thluman lem lovin an khotlang wal lam chu an tang thup mai don ani ti alang sa ruak mai boxi a ruam man na thar siam thuai anga ani ti hria in hnuai atang chuan thom dim takina chuaka thang zeli pate ate in lam chu pan ding zui le ngal nalin han thlen lai chuan in chung chu alo re thiapa ralzi ka chu han khu zui khakin in chung lama tang chuan zamanga chuan ralzi lo lut mai te alo ti vata ralzi ka point chunga chuan lut zui ve ngalin kan man mo ngai zelte zamanga hi pasalatan hielpo ai lo ni chuan zanina I chung te hriat lovin ko chualung do lampanin lo chuakang che chuta chun kan lo ngak don chenia ati ngal phonga ralzi ka chuan man mo anga yani ti a hriat china wangin thu han pe hel kual na man po anei lovani ber mai an thlen ina tanga an chua khan huna kal de uduai man to a lal ina an han lut koile masate te nen tuna leng nar ar an khuang don nai to ani mai sia zolbuk lama an loi lo ani ti thom kunga te ho khan an hriat chu ma nge ya chet an la ka nga ya ni ti a hrathiam phavek sia aman mo lo thei lovani e ralzi ka chuan zamanga chu han en lein ti role kan chu awatangai thil dik lo in mun me kania a han ti chuan zamanga poin ralzi ka mathlir hi asual ngai lo ti hria in ralzi ka chu azui chuak ta nga la kongkan kan don trep tia le hoile zavin zelte kan lo ngak don se a eng marit sak tham ron ken ngai lo ania o
han ti zui le in an thlen in lampanin an chuak zui ta a thlen in laman pan pa in ralzi ka chuan thil om dan han soi zung zung in tlang sei khomi pui telom kan hlo viu po ani theya ma se khul wal le tual wal in kar thilani chuan khomi pui ril ru su khlek hi ain thlak dor dona kan chu awata fuang a han ti zuya zamanga poina hrethiam khom mai an thlen in an lu nu chuan an thlen in nu chu arin tlak ani ti hria in thil om dan an hril zung zunga ralzi ka chuan kapi nakina thom kunga thin rimin chinchang po alaron zot nge yang che chumi huna chuan tlang sei khuwa po min lo chan chuak to tu pasal tha an ni a ke dan rul ni heklo azana zanin an chuaka thumin cha nge nge a thom kunga chuan alu azuar ngamani chuan min ron zui ro se ati e I han ti don nia kan chuang nga langai tlat sia kan kalange tia cha zuin tlang sei tual lai dung po chu tong pong pal tlang ngot chi ani to tlat si lova kom kar lam chu ruzel chungin kot chu alam chu an pan zui ta a tlang sei kho in to beran kal pel fel tia zamanga chuan heta hin zel te chu kalo nga kange zan thi mani sia me chetan chuan lungdo thlenga han kalpo thil nu mani lovang ti in a ding zui chata zamanga ril rusu khlek chu hriat thiam puin ralzi ka poin akal san du ta bik lova reipon ladin main zel te chu man mo zatin kot chu alam pan chuan aron chuak zui ve loka a chung ten thom kungan hunrem chang a hmu theina tura an chu san lai an laron ho ma si hun ola buaina nei mi lovin alo chuak thei mai hi alo ni a zamanga chuan lokai vatin kot chu lungdo lampan chuan an kal liam zui nga la lungdo an chuan kai nu chuan ralzi ka chuan zamang ti khan kal ta wang ula sial si khuwa tin zon nga lang cheu in hnunga karon liamang karon phahar lowang cheu a han ti chuan zamanga chuan kalbi ka tum ta ozo lo mai ralzi keima wanga tlang sei khu hi kai le kan ni a ka kalsan don hau lo che ati ve tamau maya huna tlema in hial buina huna omlo tuna leng nar ar an khuang me towa ralzi ka ta thian dunin tlang sei khuwa an ron chuang kai ti hretu an om fur towa an khual valten zolbu kan ron chuang kai lo ti an hriat vai chuan thom kunga le ache koi ta khan eng thile motak chu an ron tingai don ti a chiang si chulai hun toite a chuan a thui thei ang ber kalman chu an tan himna ani mechia an hruai tela wangin duang takin an kal chak thei don lo tia chiang sa bok nen thunem le trong kam thazaya an indor chuan hun an khoral thui mai don ti hria in ralzi ka chuan asilai lek ko thuda zamanga om bora tak chuan chuk tuin zamang kalmai ro min hil to su zeltei kha hruaila a hla thei ang ber thlen tu mang cheu karon phahar don lo cheu ka ti chu atifia faka ralzi ka hian asilaya met puak tak lovang ti chu zamanga hian a hresana a ralzi ka hian in sasenga him taka zeltei hruai chu adu pui tak zetani ti a hriat chuan ril rualom tak ma se a thian patlan san ni hre boxi chuan ralzik ila hreve khopang kan kalang ma se min ron phange yang che ani lova thom kunga le a che koi telaka I che sualani vai chuan I chung te karon tuam hlom hau lovang atibul muta ralzi ka chunui sukin zamang kal thui me ro ti in zamanga oma chun silai ngulin a hannor data zamanga poin herin zeltei hruai chuan an kal liam zuita a ralzi ka ero kal ve ngal mai lovin kot chualung do sir nim zinga chuan abiru zuitaria heti mek lai hian tlang sei kho chung lama chuan thom kunga le ache koi te poin zolbu ron chuang kai to in an mumenkar mai hloma leng nar ar an khuan hnu fe a po an mi khualte an ril ru a an lo ngai chan reng te mel reng aron lang ta si lo thom kunga ngai a thata tlat lowa zunzung tura chuak ni om takin po na chuaka thang zeli pate ate in lam chu apan zuita a vatlen chuan thang zeli pate chu tap chaka lola thu in chu ti chen thang zeli alola holo po chu aril ru in alom hle zoka a chan po thom kunga chuan thang zeli chu minta in
khoi lai mun birulaya emo ante chuak de ni ring maya thom kunga aron lut lol mai mu po chuan ngai that lo na em anei ran lo thom kunga chuan thang zeli hi omem aron tingal tonga chutia thom kunga berin thang zeli aron zongle taloi si chu makti mel takin in chuak dun ni tura kalungai sin chuti lain nangin ni ron zon le sia enge thilom zia alo ti le ta he hoa thom kunga chuan ralji ka ta thian dunin an khuan ron chuan kai thule chumi nuwa thil thleng te chu han soi zungin karin dan chuan ralji ka ta thian dun khan thang zeli chu an tlan puya ni nge yang ati zui ta ama thom kunga bok chuan ngoi tak ro ralji ka ta thian dun hian an huang lo an dai thui tama ma ani artal dan chi khat chawa om hleinem zolbuk lam ka pananga ruam man na chu karon siamang ralji ka ta thian dun ba ka thang zeli po chu kan ron hruailet emang ti ina chuak zuya zolbuk lam chu pan ngalin zolbu ka pan lai chuan aril ru aruam man na siamin tlang sei pasal tha ani na chu mang tang kaya dot tel thata tlang sei wal te thu fa dan tur chu aruam man fel diama zolbu ka chuang kai le tur chu a han ding data chumi nuwa zolbuk bo bel rula chuan dingin a han room muta zolbuk chunga chuan lutin tlang sei tlang wal te hi zuam om lutukin kan lo omem ni le o palai tha ka kanu pui ni mai to tur ina ngei azol do zo ka tangin ka trin sana chumi nuwa ka thai chang mai to tur thang zeli ti luina an han hnuk chuak le hi zong ka pai dam theingang lovani tlang sei tlang wal te le mi pui te poin min ngai dam mol te se ke zong ka ngoi bo pui thei lovani ka zuyanga ka hmuna hmuna ani ni kan ni mai aniang chu an lu ka hon lo ani poin ka lu zong ka chan nge yang a han ti zui nguta chutia zolbu ka khokhat pasal tha te zinga mi thin rima a han rum ngut mai chu zolbuk chuang kai phachin tlangwal tan chuan ngoi bo san mai har takani ve renga tlang sei pasal tha chongdala chuan thom kunga chu lo chonin thoma eng thil nge ni tangai ilung dam chi alo awang a han ti dam thlapa thom kunga chuan ni pasal tha kalunga dam ngang lovani kalung dam lo chan po han soita ila kan ngai dan po kal phir viawin karinga he khuwa tlang sei khotan ngai po a hriam huma lo thok chuak ve to ralji kale zamanga kha zanin khan thang zeli te ina kalen line anron lang hlol maya anron lu atang rengin an chet du dan kha adang riawa an thlenin hluite an lo ni bok nen ti in ka do ram rama ama ero chu kunmin thak du hial khopa thin rim mai sen an puzui tamaya kan khotana an thil ti te kha ka thengil bi ka ni hau lova chu wang chun zol do zo ka tangin thang zeli te in chu ka chu san maya ama ero chu an ni thian dun khan min tham lo viu nge tlang sei khotlang wal te thin khei zonga chet lak an du hrim ni zol don ni tuna hian thang zeli om na chin a chung te nan shelova thang zeli om lo thu min ron hril tura local apate anen pona son kan in tong fu chia tuna khan chin chang min ron hril zo chia ni ke zong ka ngoi thei to love ka zui dona tlang sei khuale atlang walte zaum na hum him tur tal po in ka zui nge yang a han ti zuya atong kau han che da na tang re ngin tlang sei tlang walte chu thila chuan fing ta ka nu lu atumani ti a chiang reng maya atum ange in tlang sei tlang wal enge moza chu thom kunga tong kam thang wala chuan a hling zui chat mai bok thom kunga che koi te zinga mi vung chinga chuan thilom dan ka han hriatin kan khotana an thil ti te awangin ralji ka ta thian dun chuan min nu thuri zuam hle ani ngei chu mole tlang sei tlang wal zol buk chuang kai heti zat kanom ve a tlang sei tlang wal te thang tlom tur khu tuma mi an pen chu kan ina na zongin ke chuan ka zui ngam khom mai ti inaron tho chuak zui nga la chutia vung chingan aron ti zui vele ta ka phei chuan tlang sei tlang wal ho chu an tho ngal sunga pasal tha chong dala ero a tho chuak ve ta hau lo chiang fakhian thua dik nge dik lo ti hriat chian chat ma zongin ke zong ka che chuak ve thei hau lo mai aron ti ve ta tlat mai
chu chuan tlang sei tlangwal engemaw zat tho chuak mek te chu ti top zui chatin tlang sei tlangwal te zinga ngai dan sang a in then zui ta phak mai engemaw zatin thawm kunga laman tanga engemaw zatin pasal tha chong dala ber a che chu miu lo awangin che chu an tum lo zui ve ngal mai bok thawm kunga chuan kha karin dan sa ani a then khat te chuan ralji ka te thian dun hu hang ringot po kha kan sual tok le don ani ti ka ria chu wanga zol do zo ka tang sham kha kani renga amai ro chu tu ma in min zui lo po ni ula ke chu ka kal do ne ti in zol bu ka tang chuan a chuak zui nga la tlangwal engemaw zatin an zui chuak ngal boka zol buk lama om zui ta po an om nual mai thawm kunga ho thok chuak ta te mani in lama an hriam te lam zui zungin kot chua lungdo lam panin an thok chuak zui le ta a thawm kunga berero an hnung pola aron thok chuakin tlangwal engemaw zat atong kamin a hmin ani ti a hriat tak nuwa chuan a hma zong ai khana huai sen sot to a ralji ka te thlen in lam chu pan zuin chuta chuan thu chiang hriat bel tur a awm a ring kha ni a arin ange in ralji ka thu cha chu an thlen in nu chuan a bo wa bang om loin a lo hril fai veka ani thian dun lek tura tlang sei tlangwal a za ve deuh tho an tho chu awangin launa le tim na anei bi khau lo ko chua lungdo lam pan chuan aron tlan zui puata zamanga le thang zeli an tlan liam atanga tuibur muam da vel thleng a han nga wang nuwa po thoma hriat tang mai lo awangin ralji ka chuan kalve mai a han tuma ading uai man to ti a chuan tlang sei ko chua lungdo lam hoya mei cher ron eng pap chu amuta a chu chuan thilom dan ron ti chiangin thawm kunga te ho chuan an ron zui tange ani aring thiam ngal maya an kaliam atangin tuibur muam da vel zet zong haliam to ma se tlangwal rualin han rala chuan thang zeli le zamanga chu an la thleng thui tok don lo ti hria in ngai tuana sen uluk via wangai ani ti po a hrethiam zui ngal mai angoi wang nu chuan asilai chu alek ko zui ta wa kot chua lam pangatlang sei tlangwal man mo takalo kalten kot chua lungdo anron nai thokhat viu to ti a chuan asilai chu ahmet puak sen zui ta zuwa ya silai mu chuan tlang sei tlangwal ron kal masaber malam hlam khat vel ko pang chu aver phut dupa ralji ka chuan ring leng longin tlang sei tlangwal te u min ron zui su in nunin la hlutani chuan tuna kholama let le vek ro a han ti zui thata chu thawm kunga chuan ron shemanin khamo silai met puak du khopin kan la karil ru an lo punge ani ti chu in chiang to e khoi nge tlang sei tlangwal kan nilom ni mi pahni le kin an tlom mai thei le ka tlangwal toinok kan nilove bo ang le ti in malam panin aron tlan zui pura chutia an ho tu pachan changberin malama bo ta ka chuan tlang sei tlangwal te po in malaman bo zui ve ngal huka hei takhiral ji ka tumle be sei ber po ani tlang sei tlangwal kha kap fu du ni ngat se chuan alubura tak ngen mu akap lu thei chiang khop maya ma se ka fu atum lo silaya me pu nu lo ka tlang sei tlangwal ten ko chua lung do lam an ron pan rual chuan zama nga te liam lo na lam CLC ko person zong chuan atlan zui ta a ralji ka tlan thom hre phak renga tlang sei tlangwal te ron tlan thleng te chuan an ma lo ka ralji ka tlan liam chu an ron zui ta chi mai renga chu chuan zamanga le thang zeli hlat zong in a hruai koi zui ta a ralji ka point thui tak tlan san du lem lovin tlang sei tlangwal ten a thom an hriat phak zel tur chuan thom podim du hau lovin mual dunga a chuk zong in ari thlarum ruma phang mai don nia in hria in tlang sei tlangwal te po an thei to pachakin an tlan zui ve pura ma se ralji ka chu phak ti an nei thei tlat lo thom kunga po in a tha to pin mual dung zo in ron tlan puat ma se ralji kalaka silai han met puak man tur em po in ralji ka chu a nai chil hlei thei si lova tlang sei tlangwal te chu fui tur chung chuan
mual dung zel zo chuan an tan liam ta zela an mual zo lai kor ku mazuk in kholu na laia atlan thlen nu chuan ralji ka chuan tlang sei tlang wal ta chu a hruai peng thui thokhat to ni ina in ria luite a chuan a chuak thla thui fe among lam hoya zo in luite dang tlang sei kholama tanga ron luangin a zo lai lui azuk po na a thlen chuan tlang sei kholam hoi zong chuan ale zui le tawang wanga tim thamakal mani se a thei anga nu thup chung zel le leinem lai raplova lung chung zel mel chunga kal ani boka tlang sei tlang walten luite an ron tlan chu thlak ve china chuan an buai zui nak maya thom kunga ruam pan angin luite nar lam le mong lam zo chuan an in then sang zui ta lui mong lam zo tu te poin ralji ka pen na luite chua chu ron thleng thla in paltlang thavek ma se an kholam hoi zong in ralji ka chu atlan let an be sei lo lutuk na lama lui mong lam hoi chuan an tlan tlang thla zela heti mek lai hian ralji ka chuan tlang sei kholung do dom tu mual dung lam zo chho zelin kot chua lung do a chuan chuang kai chole lolin chumi hnuah chuan zama nga te liam na lam hoi chuan atlan liam zui ve ta nga la thom kunga le athurual pui tlang sei tlang wal te chu upakam keu taka tlong vua kamat dap an soi ang lavin awm lo na mual lama ralji ka chu an zong miawa beidonga hole bak ma bak an nei talo tlang sei tlang wal beidonga lo ho chuak le te chu kot chu alung do a chuan an thu khom thupa thom kunga berpo chuan angai na a hrelo chu ani nichina silai rik na lam kha han bel chiang in a han thli thlai non le ngata chuta chuan chulai hmuna lo ngak tu chu mi pakhat chi ani ti anu ma atang chuan a hre thei ta alo kir le chuan kan ralji ka te thian dun chuan min bum chiang kher mai nichina anu kan zui zok kha chu mi pakhat nu ma chawani tlang sei wal te min bum tu ra lo om nu fual mai mai ani nichina kan tlan lo na lam mual khu zuk thli thlai te angu nu ma aum nge nge yang a han ti le chuan tlang sei tlang wal enge mo za chuan an zui le maya ma se lung do chua sana thom ku nga zui ve ta lo mi enge mo zat an om le ta tlat mai pasal tha chong da la berin a ho du tlat lo le thom ku nga ho nu dik lo zok an han sui chiam mai te a thom thangwa po hriat zui tur om hau lo varal zika an han bo zui thak mai te chuan enge moti takin an ril ruwa na a thoka thom ku nga te ho an kaliam nu chuan atira kot chu lung do lam ron pan zinga mi aza ve vel chu an kir zui le ta diaka thom ku nga howa nu ma bi tura liam zui le ta chu mi som chuang zen zon bak an ni le ta hau lo thom ku nga chuan an hnung zui tu an tlem ta sot ti in shema se mi som chuang zet an lani thowa mi pahnih lek chu eng ang mi po ni se tam hne in an la tuk zal thei ngai tura in nga in kan tlem ta dewani mo tlang sei kho tlang wal te thlawang ho ngam chin thiau kan ne boka ka tum nge ru saru tingat teng a han ti sau sawa reipo bi ngai lovin nu ma chu an hu zui ta nge maya chu an chui zui ta kong dik lo lam zo ralji kan a hruai kual thui man ma wang khan zamanga tenen anin kara chuan mual tam fe atla man to zing kho war ma chuan thom ku nga te ho hian an pha man to kher lowang chuti lain thom ku nga hian mai che hruaya kal an ni ti a hra chiang ve tlata chuan an ke pen ati vuai change ngei don ti hria in pha kan har don lo ti a hra chiang ve tlat thung an thei anga chakin mai cher nen zamanga te hnu zel chuin an liam zui ve zela ralji ka po man mo takin malam panin atlan ve zel boka chuang thumin sialsi kholam hoi chuan an in tar duat mai in phak tum zel chunga malam pan zelin kovar turin kol kilaron ka en rai thleng chuan malam panin an tan zela ngopui chung po aeng tran uau to ti a chuan zamanga le thang zeli chu ralji ka chuan awa phatange nge zan khua akalan ni awangin me che om nem tana chu
thang zeli chu alo chau to ang reng viu maya kalpo kal hlei thei meu to lo hi ani bera a thei anga in chom thla zelin luilian ve ang reng fe mai an juk po thla hlola chuta chuan tuite inin an han chol hadam loka tuite an han in nuwa chuan thang zeli po a har vele ta dewa ralji ka tui in zo handing chuak le chuan an hnung lam mual dung chho la hla ang reng fe maya thom ri thlasun sun chu a hrazui ta chat mai thom kunga te ho hian an mi te chu thui tak thleng to tu ranga in thom dim hau lo le man mo takin khua a han en nu atang khan an ron tlan buan mai hlom hi alo ni a an thom chu aring tham de uboka ral hla fe atang point ralji ka peng chuan alo dong song fu chat mai alo ni zamanga po chuan thom chu lo hre ve ngal chatin ralji kan alamaron hoile rual chuan ralji katlan san to don lo che mintir lui du to su alo ting khal ngal mak mai ralji ka po chuan zamanga chuan kalsan atum to lo reng ani ti amit menga tangin a hret hi ama atir lui du bik talo chutia ilo in tlo khallok view si ani chuan thang zeli kha mun him lama hruai ro tlan zel po tu mila min ron nang ching man don tho helai lui kuam zau lai hi kan tan se tan uam berang ati chun zamanga chuan alu lo bu matin thang zeli chu a hruaya lungpui lian tak phena mu mai theilo tur phen lama chuan a thut bo tir zui ta a heti mek lai hian ralji ka chuan mau fei tur lo satin duang zana amor po zum man lovin asat chok zoka amor chu zum thalem lo ma se mishing nun nala tur khopa kho turin ralji ka chuan a hu phur lem lo thung zamanga alo let phele lai chuan mau fei hi nangin panga kolla kein panga ka kolang silaya kan ka nuwa mau fei hi kan chu don nia tia chafel sa thlapin zamanga nen chuan lui kam lung phe na biru ri turin an in then sang zui ta a tuibur muam davel zetan ngale nu chuan thom po chu aron nai sot viawa ralji ka chuan abeng hando wangin mualdunga thom ri ron nai zel chu ari atlem de pura ariata wangin lui kuam haron po thlatur ta chu an tam vak lovani ti a thiam ngal mai thom chu lo nai zela lui kam zol chin an ron tlan thleng ta ti po an thoma chuan hai rual ani lo ralji kale zamanga chu an in ring to khop mai tlang sei tlang wal ma ruai ta chu lui kuama chuan an ron lang zui ta a mi som chin bak chu ron lang an om lo ti ralji ka chuan lo ngal chatin tlang sei tlang wal pani amma ruai ron tlan ten lui tu an ron dai man sia tia chuan ralji ka silai chu apuak sen zuaya chumi nu loka zamanga silai chu apuak zui ve ngal thor mai boka tlang sei tlang wal ma ruai ta chu pai ang thlopin an tludun ngal topa anung lamaron tlan thom kunga silai po ron puak zui ve ngal durin lungphena zamanga athutlum man sia tia chuan silai mu in ama phen tu lungchu aron deng khem ngal lok mai ralji ka chuan tlang sei tlang wal ron tlan thleng te zinga thom kunga chau chu silai ron hu mani tia mu chuan zamang bo chilang le ti pain mau fei pakhat chu a hu ma akut le lamin chempu ya hum chuak sa boka tlang sei tlang wal te lam hoi chuan atlan chuak zui ta nga la zamanga point ralji ka churon zui ve nga lin mi pariat le pani chu an in pom chil zui don ta ralji ka chuan lam hoi ron tlan phei ve me tlang sei tlang walin zuang mewa aron bo chu zuang koi zok chunga lo bumin chu paron zuang phein abo tum chu abo thelani ti a hriat chian ve me chuan ralji ka mau feiken mau bul cha thaleng long chuan a hnung zanga tak ron vathum zui dopin lia chuan a tlaper zui chuwa ya thi zong a thi pui lovang ma se ralji kan du to ka mau bul cha a hlap mana wangin tha thole thei tur meu chuan hunama mo deuh nge don ni inalang ralji ka chu in siam rem zui le vatin ama ngai tu ber chu amal feiken chuan tlan pa in a han chun phei ngal zok maya
chiu pa chuan ralzi ka mau fe chu lo sa chok mok tumin a chem chu alo vai ve ngal puat mai boka atum ange in mau fe mor lam chu sa chok thot ma se ralzi ka mau fe ron hol phei pop chu ron tlang phei thuak thovin chu tlang se tlang wal dul ne ma tak chuan a chun tum thoya mau fe mor chu zum thapa ngai zong ningat se tlang se tlang wal dula tak chuan a tlang zok nge yang le zamanga pokum phulo ton hriat nga to ani boka acha buai bi khau lo amazona ama nai bertu chu amal fe ken chuan a kho zui zoka chu pa ro khur zona tak chuan kho ri chorin mau chu azum that lo de wa wangin avun chu kak hroi ma se mau fe chu bur lovin atla zui dota ma se a rok hrui khoi che zonga mau fe mor tong deuh turin aron fu awang chuan chu pa chuan a roka dom vong vonga a rok hrui chu zamanga chuan a kho ke ani nge yang tho thei loin a mel aduk zui tloka a thok thei to miau lo awangin mengbial pop chung chuan a tlu thum zui dota chu pa ruangin le thlen thlak ma chuan tlang se tlang wal pakhat chuan ron bo chil vele ngalin zamanga chu aron chip thlak zui ngeka zamanga poina lo saku ser nga mai bik lo aron chip thlak rual chuan a chem manga chu pa chem chu lo dang chatin chu pa in chemalak let le lai tak chuan zamanga chu akun niam thuta chu pa dul nem ko hok khop chuan a han zai phei zui hroya a chem chuan chu pa ril then khat chu a zai chum phei nge yani ti hriat tak mai hian adul ko phei huwa watang chuan tui ril le thisen in pol aron luang chu ngal ngu a ralji ka tan din mai na huna om hau lo mi pani chuan ron bo chil zui ngal ropin zamanga lama po tlang sei tlang wal pani an zuang phei vele ngal zok mai bok amai ro chu tlang sei tlang wal te hian thil hriat lo an nei chu ralji ka le zamanga hi hun har satak pal tanga har sat na le ral trit na kara rual seilen an nia chu chuan hun har sakara po chi ai lo le tal buai mai lo tura hunin a cher riam to an ni miwa ngong zona ron vai phei pop tu tlang sei tlang wal chem chu lo bumin akun niama chu mi rual deuh tho chuan a veila ma tanga ron bo phei ve ngal tu ngala tak chuan a vai phei ngal pop maya chu pa ngal ru chu atliak chiang hle ani ti hriat takin ari phei ropa a chemlek mek po chu vai chuak man lovin a op ngal roka a ke thlep nu pawang chuan atlu bok khup zui ngal thlora chumi rual chuan ralji ka churang taka tho chuakin ama ron sa non le chi atu chem chu atha to palo vai let popin tharui nga jok ralji ka sa na chu dol zo lovin chu pa chuan a chem hum na kut chu nung lama avor le tora ralji ka chem ron vai non le chuan chu pa lu chu aron thloleng zui lopa zamanga poina khing pui ta chu alo tuk tlu fel man ve chi bok ralji ka in herkual chuan asilai mu so zo thom kunga ron ding chuak chi le asilai lek ka nga zamanga atin pheidon lai chi chu muhmanin azuang phei ngal zoka thom kungan silai a me pu ma chi chuan silai ngul chu vaman manin a han nuk zui ngal roka thom kunga kutatangin silai chu apot dok zui ngal zoka thom kunga tai bora chuan a han tlo zui ngal zot mai boka thom kunga chu nung tol dorin atlu jang thal zui hora thom kunga hian a che koi ten ralji ka le zamanga an lo chai buai chunga silai lo so zo mana a che koi te kut pal po poitimi lova zamanga nge chu ka tluk top mai tum khani a ma se ralji ka le zamanga chuan arin aya ma in a che koi te chu an tuk zal man ta si a zamanga la ka silai a met puak man talova ralji ka khamit khap chung lek po in ron tlai hret se chuan asilai chu ahmet puak man ma na le thom kunga chu ron ding chuak vele ngalin a mel chu aphel phung to maya ralji ka chuan thom kunga chu pan nai a han tum na a zamanga chuan ron tlak khalin ralji he chu ka chan pual kan pan inkar thilani a
katla khalma yang che a han ti sapa ralzi ka po chuan lo hra thi amin alu abu ngata zamanga chuan thom kunga chu pan phein a ma tak chuan a dinga khaile tuna chuan a kai kuang ve ve in thu mori han bok fel don ang miang keizong in nei thil ro hlu le ma chuan tur dang eng ma ka nei lova thang zeli ka nei theina turin tok tar tur thapo ka nei ve hang lo ma se ka mangaya chu chu kan in kara chem sen lek tu ani ta po hi poiti na ka nei lo bok I chem chu han phor ta che atop thleng rakin oniang a han ti chang zui faka thom vunga po in a ko to pa atang to a kong dang du thlan tur om to chuang lovani ti a chianga tlan chiat le phat kual po tumbi khau lovin a chem chu a phor zui ta a zamanga nen chuan in ending zui ngatin zamanga chuan nang pasal tha in ti ve sia mani nei sum ma chuana mei chene chu tuma malathiama che than thom ma sarole email te be bui kha han en mai po khan ro thil ma chuan lova nula han be sei ngam si po in lo re re nga nei kha a han ti chu ralzi ka chu lo nui huka zamanga tong kam han che du dan deuh kher chuan anui bo ma hol fu dewani nge yang chu tong kam chuan thom ku nga chu ati thin ur chiang khom mai amit meng chu ting tui ang main atur ngut maya malam panin aron tan suak zui ta nge nge a zamanga om bor zona chuan rang zet mai hian aron vai thop hei fuwa thom ku nga chu ron charang viu ma se zamanga chu in ring sa rana lo omani a thom ku nga chu han chai thin rima che chu ma sak tir tu ma tong kam han du tui lo tangat kha ani boka thom ku nga ron che chu rual chi chuan rang ta ka pen son zavin thom ku nga chuan ron vai thel phei puwa ta malam bo a thei to pachaka ron tlan phei ani boka atlan tlang phei puwa mai chu chu zamanga chuan bo zui ve vatin thang zeli min hnuwa han in tar lan deuh te po a chak ve ni fa miang thom ku nga hnung zanga chuan sat lum thoi thei ani na a ma se sat lovin a chem chu a herkual zewa a chem zang cha lai chuan thom ku nga dar ti rola tak chuan a khong zui chor maya thom ku nga chu a chieu zui thot mai zamanga khon na chu ana tho khatani ti alang reng maya a ban ding lam chu a khai zoi zui nak mai nge nge a zamanga chuan ngai ngai mai do na lo nai ta che ka du lai thang zeli bula I lo thut nai ve viu mana ka han khong le ngai teng che a han ti zui le ngata ralzi kala athian pa chuan thingam lupu chem sen nen mi a ma chon me tani ti lam po ngai tu chang to me lo zamanga tong kau han sevel chuan anu ya ti zalak lo tlat maya alo nui then tha reng mai tlang sei mi le sa ten pasal tha ti an chal ve ngat kha ni a thom ku nga po ka to pa zong thi na ne na in pom sil turin tim na anei bi khau lo ban ding lam chu adu angin select thailo ma se tlom lam zong ala tum bi khau lo zamanga chu a thei ang to karangin aron bo phei le a chem pui chu a thei to pin ron vai chuak ma se zamanga khon na wang kha na tha azoi tlat mai sia chu chu atana poi zo ta zamanga chuan a chema tak chuan lo vai let ve sokin a chema hum ngat thei ta lo a chemin lui kam trio pho aden khuk lai chuan zamanga chem chu aron thlok chuang non zoka thom ku nga ti a soi tu ro om don ta lovani alu chuan le adeng ri zui dota atak sa ero re lo te la ding sai ngatin atlu thum zui ve ta tota ralzi ka chuan thom ku nga lu le let ngu chu han chui son nalin e khai tlang se pasal tha thang zora ianga di zun nga ya lung leng thin rim wang lai tong fuwa fam khuwa I loi pha ta ni hi le iwan duai te ti na han nui zui le suka zamanga po lo khi ve huin ka di thang zeli nen kan in kara iring lo rol ve a tu na chuan ring I nei ta lo a han ti ve supa chung zom le zel tur